Smart meter duh loh na lantir tura lo kal khawm zawng zawng te in zavai chungah kan lawm a. Vawiina huaihawt tute hi party mi leh sa kan ni lo a, pawl pawh kan ni lo a. Smart meter kan duh loh avangin social media te kan tlangau a, chuta tanga inhre chawp chauh chu kan ni a. Tumahin kan hnung thak an hiat lo a ni tih kha min hriatsak hmasa ula kan duh a ni. Tunah hian Aizawl khawpui chhungah hmun thenkhatah vuah tawh a ni a, smart meter hi. Amaherawhchu hmun tlem teah an vuah chung pawhin heti khawp hian sawiselna a nasa a, mipuiin kan tuar a. Chuvangin an la vuah leh zel na tur District dangah te, thingtlang lam te kan ngaihtuah a, an vuah tirh hian A sar hu lai hian hma la ila kan ti a, chuvangin he programme hi buatsaih kan ni a, a nihna takah chuan mi heti zat hi lo kal khawm pawh kan ring pha lo a ni. Tumah lo kal lo mahse kan au dawn tho tho a, nakinah erawh chuan hetiang zela kan kal chuan Aizawl chauh ni lo, mi heti zat chauh ni lo hian District dang zawng zawngah hian protest hi an kalpui kan ring a ni. Tuna kan buaina ber chu Bill Sang Uchuak a ni tlangpui a, chu chu vawiina kan rawn punkhawm chhan pawh hi a ni ber a ni. Vawiinah pawh hian programme thui tak hman kan tum lo a, keiin a mimal takin ka khah liam deuh vangin kan sawi ve deuh teuh ang a, chumi hnuah kan han au rual veng a awm ang ang te hi chuan resolution te kan pass ve ang a, mipui lam atang pawh khan thusawi duh te kan awm chuan Sawina hun kan hawng dawn bawk a ni. Party sawichhiat kan tum lo a, eng party pawh in lo ni maithei. Amaherawh chu party sawi zeuh kha a lo awm palh a nih pawhin min lo hrethiam ula, sorkar erawh chu kan sawi lo thei dawn lo a. Hei, keini hi smart meter kum tir lamah han an rawn vuah ve a, kan bill hi a tlangpuiin cheng 700 atanga 1000 200 inkar vel a ni thin a, unit 300 hi kan hmang tling ngai mang lo a ni. Tichuan smart meter an rawn vuah a, Bill a rawn kal ta a, smart meter ina a chhiar tan bill kha a rawn kal a, cheng 4000 leh 800 bawr vel a rawn kal nghal a, e a dik lo e, kan complain teh ang kan ti a, kan complain a, previous reading awm miah loin min lo siam sak a, chutiang a nih vang chuan an siam tha a, cheng 2000 leh 600 vel a tla thla a, kan chawi let aiin a la tam tho a ni. Tichuan a hmasa ber te ni bawk a tihsual palh a awm a nih loh pawhin a tam ve hrim hrim a nih dawn hi a dawt leh ah a tlem mai ang kan ti a. Mahse a dawt leh ah pawh chuan cheng 3000 leh 800 bawr vel a rawn kal leh a, kan complain a, a dik vek alawm tih zawng chu chhanna kan dawn a ni. Tichuan. Bill chu kan han pe a, kan pe zo chauh tiin cheng 6000 leh tlem a rawn kal leh a, keimahni bill bik kan sawi nih chu. Kan social media kan tlangau leh a, a bik takin ka han ti mai la ka platform neih ve chuan social media lamah kan tlangau leh a, chutah mi thenkhat ten in consumer number te min lo hrilh teh kan lo zawh chian sak ang che, kan lo enfiah tir ange an ti a. Ka han enfiah tir a, tichuan, Hei hi chu tihsual palh a ni, kan delete leh dawn e, an ti a, an rawn delete leh a. Mahse, an delete ve loh pe hman pawh ka hria a ni. Khang te kha engtin nge an tih zui tak zel, an pawisa an pe let em, an next bill ah an siam that sak leh em tih pawh kan hre zui tawh lo. Tichuan, a hnuah bill dang a rawn thleng leh a. Cheng 7000 a rawn chuang ta. A tam lutuk mah mah e. Cheng 1000 vel chawi thin tan chuan cheng 7000 chu a lutuk deuh e tiin kan han complain leh a. Ni 53 chhung bil a nih hi tiin min hrilh a. Engatinge ni 53 chhung chu vawi khatah min rawn bill teh ngawt? Kan han zawt chiang leh a, billing cycle kan siam rem dawn avangin heti hian loh theih lohna avangin ni 53 thla hnih dawn bill kan siam ta a ni. In duh chuan installment pawhin in pe thei e, min ti a. Amaherawhchu installment pawhin pe thei mai ila. A amount kha tlem tawh chuang lo a, kan pawisa kan chawi tho tho dawn a, a installment kan rulh zawh chhungin bill thar a lo thleng leh hman dawn tho tho a ni. Chutiang chu tuna a hmang tawh zingah hian tam tak an awm a, kan veng nu pakhat chuan mahnia a bill complain a tuma han kal a, chutah chuan pa pakhat a lo thu ve a ti, cheng 1000 vel chawi thin kha sing a lo kai a. A han complain a, ka pu a dik vek alawm an ti a, ka pu tan khan ti ngaihna awm lo, i pek phawt angai an ti bawk si. Ngawi rawh pek tur cheu pawh ka nei lo, ka thawh chhuah pawhin a daih lo a ti hial a. Chutiang vel chu smart meter ah hian kan tawn dan a ni tlangpui a ni, tunah hmang tawh te hian. Thenkhat erawh chu keini chu a pangai e, a hma aiin a tlem zawk e tih te pawh an awm ve tho a. Mahniah poll kan siam chin a, mi 1000 leh tlemin vote an rawn thlak a. Mi 1000 leh tlemin vote an rawn thlak ah chuan mi za zela 90 leh point pariat velin kan bil a san phah an ti a ni. Chutiang a nih chuan he meter hi a dik lo hle tihna a ni mai a, mipui rawkna dik tak a ni tih keini chuan kan pawm dan a ni a, chuvang chuan a tawp thleng a do kan tum bur a ni tawp mai a ni. Tin, Mizoram chu a bikin Aizawl pawh hei khawpuma kan la vuah lo vangin vawiinah pawh kalkhawm tih chauh hi kan la ni a, kum tawpah te buatsaih ni dai lang chuan helai hian kan len pawh ka ring lo, kan tam viauin ka ring a ni. Tin, protest hi tunah keini chuan peaceful kan ti a, tharum pawh tel lo, engmah buaina siam lo a protest lungawi lohna lantir kan ti a, buaina siam kan awm pawh kan hlau a, kan fimkhur a. Mahse state dangah chuan tun thla maia thil thlengah pawh Tripura ah pawh an buai a ni, kan state thenawm lawkah pawh. Anni pawh bill a let hnih a let thum ten a sang a, tin prepaid a lei ho pawhin an unit lei theih zat aia tlem an pek avangin an lungawi lo a, anni chu National Highway te an dang a, Ghero an ti a, Ghero tih chu Hindi tawng a ni a, hual rawh, hual rawh u tihna a ni. Minister office te an hual a, Minister bang tur ten an nawr a, keini chuan chutiang engmah kan la ti ve lo. Tichuan, buaina a nasat avangin Tripura Chief Minister Manik Saha pawh a zinna atanga haw vang vangin a zan la lain Finance Minister te, PNE Minister te koin meeting an nei nghal a. Tichuan, mipuite phunna tam tak pakhat fixed charge sang lutuk, cheng fixed charge a cheng 270, cheng 280 tih te, cheng 300 dawn dawn tih te chu sorkarin a pek sak vek dawn a, cheng vaibel che 117 an pawm nghal a ni. Chutiang chu mi state hmalakna a ni a, keini erawh chu lungchhiat thlak takin niminah Assembly session-ah kan Chief Minister zawm takin kan han hmang thang anga kan sumsen a tlem tial tial dawn a ni, kan lawm zawk ang a ti duh lek chauh a, kan lawm lo a ni, kan hmang tan chauh a kan lawm lo, kan hmang rei tial tial anga kan lawm lo telh telh zawk dawn a lan danah chuan. State hrang hrang duh lo te hi an tarlang ta mai mai la, Rajasthan te, Punjab te, Tamil Nadu te, Meghalaya kan thenawm te, Kerala te, Goa te, UP te, ten Andaman and Nicobar Island te, Puducherry te, Karnataka te, Chhattisgarh tih zawng zawngah te tuman an duh lo. West Bengal ah pawh Nikumah khan bjp eptu lama an awm lai khan bjp leh party dangte pawhin lungawi lohna an lantir a. Tichuan Chief Minister Mamata Banerjee chuan lungawi lohna a nasat em avangin Smart meter mandatory tih chu a hlui a thlak duh tan thlak leh theih, smart meter hmang duh tan hman theih tiin duhthlan tur a siam sak a ni. Chumi avang chuan Central atanga an sum hmuh tur tam tak kha an chan phah ta nghe nghe a, mahse a hlawkna teltu chu mipui an ni ta a ni. Tin, Rajasthan-ah te pawh mipuiin an dodal nasat em avangin an meter hlui, an meter pangai ang kha hman phalsak an ni leh ta bawk a. Goa-ah chuan an Chief Minister ber Pramod Sawant-a pawhin bill chu a sang lutuk, sangkhat chawi thinin sanga te an chawi a ti a. An CM ber pawhin a duh lo va, PNE Minister-in hei hi mandatory ni e, vuah vek tur a tih hnuah mipui an lungawi ta lo va, sorkar hian mipui min tih luih theihna dan a nei lo an ti a ni. Tichuan June ni 13 khan sorkar chuan a stay sak ta a, vuah chhunzawm a ni tawh lo bawk Goa-ah chuan. Tin, Karnataka-ah chuan tunah hian court-ah thu a kal mek a, KERC an tih Mizorama kan Electricity Regulatory Commission ang hi. He mite Regulatory Commission dan ang chuan smart meter hi mandatory a ni lo va, vuah ngei ngei tur tih a ni lo va. Tichuan, Bangalore Regulatory Commission ni dai ka hria, anni khan mandatory an ti ve thung a, chuvang chuan court ah an inkhing a, tunah hian court ah thu a inchhiah mek a, vuah smart meter chu an vuah ve rih ta lo a ni. Tin, Tamil Nadu ah anni hi smart meter vaibel chhe thum chuang sanction tawh a ni a, mahse tuna RDSS an tih hnuaiah hian hemi scheme hnuaiah hian pakhat mah vuah la ni lo. Smart City project hnuaiah khan company in tlem a zawng chu an vuahsak ve a, mahse a chhia tam em em a, eirukna a tam bawk si a, bill a tam bawk si a, chuvangin Tamil Nadu-ah pawh hian an vuah ta lo a. RDSS hnuaia Tamil Nadu ina an pawisa dawn tur cheng vaibel chhe sang nga lai pawh an dawn loh phah a ni. Puducherry-ah an Union Puducherry-ah chuan an Minister ten Union Power Minister hnenah lehkha an thawn a, mipuiin an do dal nasa lutuk an ti a. Chuvang chuan tun thlengin an vuah lo bawk a. Vaibel chhe 383 point panga pakawman contract an pe hman mahse vuah a ni chuang lo. Chhattisgarh-ah smart meter an la khawm a, an vawm khawm ruih ruih a, mahse sorkarin vuah chhunzawm zel a tum a. Chuvangin tunah hian buaina a awm reng a ni Chhattisgarh-ah pawh. Meghalaya-ah in in 290 velah an vuah tawh a, bill a san em avangin in 290 vel lek atang chuan sawiselna a nasa nghal em em a, scam lian tak a awm a an hriat bawk avangin an opposition leader in Prime Minister hnenah lehkha thawnin CBI chhuitir turin ngenna a pe a ni. Assam leh Nagaland hi bjp sorkarna a ni a, chuvangin an sorkar pawh a luhlul deuh a, an vuah luih sak mek a, amaherawhchu mipui atangin anni pawh dodalna an nasa a, Dimapur-ah te pawh an duangin sorkarin a vuah chak takin a vuah sak thei lo a ni. Chutiang chuan mi ramah chuan an do dal mek tawh a, chuvangin sorkar hma kan ngai a keini pawhin kan vauna ni lovin thil thleng thei a ni a, nakinah chuan tun aia nasa zawk protest hi sorkar pawh hian hmachhawn thei reng a ni tih hi an inhriat ve a ngai a. Tin, kan buaina chungchangah hian kan sawi leh duh chu billing period chungchangah hian an duh duh hunah kumin kum tir lam pawh khan ni lo ni kum lamah khan billing period hi an rawn ti sei vak ringawt a, ni 56 bill vawi khat an rawn ti thleng a, mahse department hian hriattirna pakhat mah an chhuah lawk lo. Social media kan tlang au hnuah khawi khawi lai WhatsApp group velah maw chuan SDO pahnih khatina an sawifiahna te chu an theh darh ve bawk a. Tun tuma billing cycle an tih danglam dawn pawh hian mipuiah hriattirna min pe chuang miah lo. An duh duh dan hian min sawp ringawt mai ni. Chu chu a tha kan ti lo a. Smart meter hi a thlawna vuah ti chung si hian fixed charge te, meter rent te hi englai pawhin kan chawi reng, in bill kha check ro in hmu ang. Tin, engvangin nge state rethei ber te zinga mi hian he smart meter vuah hi kan lo hmanhmawh ve chawng chawng? Tunah hian vaibel chhe 193 vel niin ka hria a, chu chu chumi hmang chuan company hian an vuah mek a ni. A vuahtute pawh hi training mumal nei lo, sawm chawp Lo tel ve ta che an ti a ni hnih khat an zirtir a rawn vuah ve mai mai te an ni a. Kha nichin lawk khan kan pu pakhatin min hrilh a, an vuah thiam lo lutuk a, a vuah thiam ve tho ka nih vangin keiman ka lo vuah mai ang haw mai ro ka ti a, keiman ka vuah a ti. Khatiang te khan ni. Tin, smart meter hi sorkarin a vuahtu tur company a thlanga Satnam te vawi khat tal department hian an en dik tawh em tih te hi ka zawhna a ni a. En dik loin company nan rawn ken ang ang hi an rawn vuah tawp tawp a nih hmel a ni. Tin, current awm miah si lo a kal char char tih te pawh a awm. Chuvangin, vawiina kan demand pakhat chu smart meter hi a vuah tawh sa te pawh, la vuah loh te pawh sorkar hian vuah chhunzawm zel a tum a nih pawhin department hian uluk takin en dik leh vek se kan duh a ni. Chutiang ni loa an rawn vuah pawp pawp chuan nakin lawkah thingtlang lamah phei chuan electric bill pek theih lo vangin in tam tak hi a thim thuap ang. Tin, tuna bill san dan kan thlir hi chuan kan hnathawh chhan ber, kan dam chhan ber hi electric bill a ni ringawt tawh. A turu lutuk. Sorkar hian min ngaihsak rawh se. Power Minister in Electric a intodelh kan tum a hma kan la mek a, bill a lo tam deuh nih pawhin mipui ten min hrethiam hram turin kan ngen e tih ringawt hian kan electric bill hi a chhawk zangkhai lo reng reng. Rim takin hah takin hna kan thawk a, thenkhat phei chu mi in hnuai ten luah ve a, in luah manah Cheng sangli sangli zanga te an chawi a, electric bill ah chu aia tam te an chawi nia mawle. Chutiang te chuan engtin nge an chhung an chhungkua an enkawl ang? Chuvangin sorkar hian mipuite lungawi lohna hi min enfiah sak sela, a rang thei ang berin hma la rawh se tih hi kan duh dan a ni. Tin, Central thuchhuak a ni e, mandatory a ni e, kan vuah ngei ngei ngai. Tiin nimin session ah pawh an sawi a, kha kha chu a copy kha kar hmasa ah min rawn thawn daih tawh, nimin piah khan kei pawhin ka dawng daih tawh, department in min lo thawn na, mahse lawmna tur kan hmu lo, engmah thu lawmawm a awm lo, central sorkar in mandatory a tih zawng zawng hi kan duhna ah chuan kan nam nul lutuk tho. Dan lo a pem luh illegal immigrants te pawh phal phal lo a ni. Mahse kan duh chuan kan hum reng, phun phun mai la kan hum reng. School hial te pawh an din alawm. Chihmuiah te, Thaizawlah te, Lungverah te, school te pawh, learning center te pawh an din alawm. Engtin an ti chuang hleinem. Chuvangin smart meter mandatory tih pawh hi state dangina an stay thei a, an hold theih chuan Mizoram sorkar pawhin a ti thei tih kan chiang a, chuvangin stay ngei ngei rawh se tih hi vawiina i kan duh dan pakhat a ni. Tin, Central sorkar thu kan ti a, hmanah khan motor ah sun control bel phal loh tih kha a rawn lar chiam a. Vawikhat chu ka motor chuanna ah khan a hma sound control an bel a, a motor neitu hming an ziah thin hi Mama, Mami, Three Brothers tih vel an ziah thin hi. Khatiang an ziahna kha min lo ti ding a, traffic police pakhat khan hei hi pawt thla ngei ngei ang che phal a ni tawh lo, i pawh thlak loh chuan ka man dawn che ti nghal mai a ni. Chutiang khawp chuan kan extreme helai chuan high security registration plate kan ti a, motor ah kan invuah luih tir a. High security registration plate a nih vanga motor bo a tlem thu kan hre lo a, chumi avanga motor bo, lirthei bo pakhat pawh an hmuh chhuah kan la hre chuang lo. Mahse min tih luih tir central thu an ti zel. Engatinge thu kan awih em em bik? Mipui min ngaihtuah hmasa rawh se. Sorkar hian mipui sorkar a ni angin mipui hi min ngaihtuah hmasa se kan duh a ni. Tin, nakin zelah tuna kan hmalakna hi keini chu a bul tantute chauh kan ni a, a bul helai lo kal khawm zawng zawng te hian bul kan tan chauh a ni a. Hei hi zawlnei ni lo mai la kan sawi lawk theih chu ni chin a kan sawi tak ang khan nakin lawkah chuan a aia nasa a protest ila thleng thei a nih vangin kan ngenna te hi sorkarin min ngaih pawimawh sak sela kan duh a ni. Vawiinah hian a huaihawttu deuh te zingah hian OB pawh kan awm chuang lo a, committee member pawh kan awm lo a, phone call in mi pahnih khat kan inbia a ni mai a, chutianga huaihawt chu kan ni a. Aurinna te pawh min phalin lo hmang rawh u in duh chuan an tia min hman tir a, motor te pawh hi hei kan bula ding pua muana nau ten an rawn thawh a, kha tuisik te tlem azawng ka han lei ve a, khang te pawh mi rawn thawh vek a ni a, ei tur tui hnai thingpui leh chhang pawh kan pe thei lo cheu a pawi kan ti a, amaherawh chu pawl anga huaihawt kan nih loh vangin pawisa kan nei lo a ni tih kha min hriatpui kan duh a ni. Vawiina lo kal ve thei lo te pawh TV leh YouTube lama min thlirtu te pawh in awm ang. Chung zawng zawng hnena ka ngen duh chu khawngaih takin he kan hmalakna hi lo thlawp ve rawh u. Theihtawpin in lungawi lohna a rem remah lo lantir ve rawh u. Sorkar hi mipuite ta a ni a, mipuite tana ding a ni a, kan thlan lal te an ni a, min rawk tura kan thlan an nih loh avangin mipuite tan hma la ngei ngei turin a phutin kan phut a ni vawiinah hian. Bill pung nasa lutuk hi sorkarin Enfiah rawh se. Bill pung nasa lutuk hi sorkarin Enfiah rawh se. Enfiah a nih hma chu smart meter vuah chhunzawm. Kan duh lo. Enfiah a nih hma chu smart meter vuah chhunzawm. Kan duh lo. Bill sang complaint laia bill pe phawt tura department in mipuite min ti fo hi. Tih tawh ni rawh se. Bill sang complaint laia bill pe phawt tura department in mipuite min ti fo hi. Tih tawh ni rawh se. Smart taka bill tihpun hi. Kan duh lo. Smart taka bill tihpun hi. Kan duh lo. Smart taka bill tihpun hi. Kan duh lo. Le, ah, hun hi kan la rei lutuk tawh lo anga mi point ruk lai a ni a, heng hi ka rawn chhiar chhuak anga ngun takin mi lo ngaihthlak sak ula a rawn kal khawm te khanin a rem kan ti nih chuan a tawpah a rem ti zawng ban te kan inphar tir anga tiang chuanin a concern Minister hnenah lehkha kan thawn hunah he kan resolution pass hi kan pass tlang a nih chuan kan thawn anga tiang chuan hmalak dan tur kan hma kan la leh dawn nia. Tichuan point khatna atang kan chhiar lawk ange kan resolution vawi nia kan rawn put luh tur hi. Smart meter vuah a nih hnua electric bill sang nasa lutuk hi sorkarin enfiah rawh se tih a ni a. A dawt lehah chuan bill pun dan dik lo emaw felhlel deuh emaw hmuhchhuah a awm a, Chutiang ang bill pung dik lo sorkarin a dawng a nih chuan mipui hnenah pe kir leh rawh se tih a ni. A pathumnaah chuan complaint a awmin rang takin PNE department in enfiah thin se la, department leh company in nawn kual suh se tih a ni. Smart meter vuah tawh sa leh la vuah loh te pawh department in uluk takin en dik vek se la, en dik a nih hma chuan vuah chhunzawm ni tawh suh se. A panganaah, billing period tih danglam dawnah emaw, sorkarin thil thar Mipui sum bawm khawih che thei chi a chhawp chhuah dawn reng rengin mipui hnenah chiang taka hriattirin zirtirna pe hmasa tawh rawh se. A tawp berah Electric Smart Meter zir chiangtu tur Committee Superintending Engineer chinin a kaihhruai ngei a rang thei ang berin din ni rawh se tih a ni. Khang kan resolution te kha pawm chi a ni kan ti em? A ti zawng. Pawm tlak a ni kan tih chuan mipui lam atangin khawngaihin ban phar ang. Awle, a lawmawm e. Aw sawrkhar laipui leh state sawrkhar thuneihna an nei a ni maw? I chu chu mahse mipui ram mipui state mipuiin a kan tawrh dawn ai chuan kan state hotute kan minister te hian an reject thiang a ni tuna kan smart meter hi maw? Chu chu an reject thiang a, tah chuanin i hei kan complain a mahse kan bill kalsa hi Pe phawt rawh u min ti ziah tih chungchangah khan i mipui tena kan hriat ka duh chu i pek phawt kha kan bat a ni lo danah a awm lo aw. I kha kha i a tam a kan pek theih loh vanga complain ni na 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 a engati nge pe phawt rawh u an tih ziah che u pek phawt kha danin a phut reng reng lo tih kha i ka rawn sawi duh a. I tichuanin khatianga i min exploit maw? Hei min nam nul mai mai tur a ni lo, mipuite hi kan thu lutuk, right kan right hriat ve tur i chu chu a pawimawh ka ti a, i tichuanin i kha khatianga an ti lui che u a nih chuanin i hemi Consumer Protect Act i 2019 ah khanin leh JERC regulation hnuaiah khan i customer aw consumer te I enge kan tih ang consumer te dikna chanvo kalh hul hual a nih in bill pe hmasa tur a tih kha maw? Chu chu mipui lam pawhin kan right kha i hre ve ang u tih kha ka rawn sawi duh bawk a ni. I tichuanin kan sawrkhar hian enga tinge a sawi mawi tlat kan tih chuan central atang hianin i vaibel chhe eng emaw zat hi Heng state tinah i smart meter hmang tura condition an siamnaah state tinah smart meter vuah tura tih an ni thung a ni. Chuvang chuan kan mipuite tawrhna hi i enge min hralh ka ti dawn nge ka sawi fiah thiam chiah lo a, khalai kha i an sum dawn duh lutuk avangin hemi chungchangah hian sum an duh lutuk avangin Kan hreawm tawrhna hi pawi an ti lova sawi mawi an tum a ni tih hi i kan hriat a pawimawh a. I tin, i kan BNE lampang te pawhin mi bill pe tur reng reng hi i an bill pek theih lo avanga rawn complain na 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 a, in bill kha va pe phawt rawh u lo ti tawh ngai suh u. Chu chu danah a awm a nih chuan min rawn hrilh chak ula ka duh bawk a ni. I tichuanin. Aw, mipui ten khang kha kan dikna chanvo kan hriat ve tan a pawimawh em em a ni. Kei chuan pe hmasa phawt rawh min tih chuan ka pe hmasa dawn lo reng reng. A chhan chu pek tur ka neih loh avangin ka complain a, ka complain atanga ni sarih chhunga an rawn enfiah lo a nih chuan thiam an chang bik bawk lo va. Tin, complain a kal chhungin min disconnect thiang lo a, min vo thiang bawk lo tih kha ih kan hriat a pawimawh awm e. Mipui lam khan dawh mai mai lovin A hreh chung chungin i pe hnu hnu lo ang u. Tin, kan complain dawn pawhin complain kha ziak ngeiin ni se, copy hnih siam ila, tah chuan copy khat kan theh lut ang. Ka eng nge complain kan theh lut ngei a ni tih hriat nan kan copy khat kawl turah khan kan complain lo dawngtu kha hming kan sign tir ang. Tah chuanin i a thiam lo zawk an lo nih chuan nakinah court kal pawh tul se. Ih kan tan a awlsam em em a ni khang kha maw a pawimawh tak zet a ni tih kha ih kan hriat a pawimawh a, mipui te hian dikna chanvo right sang tak kan nei a ni. Ih tunah pawh hianin smart meter hi kan duh lo a nih chuan kha state thenkhat te aw a Zairemmawia khan a rawn sawi tawh a, ih state thenkhat te phei chuanin ih an duh lo lutuk a, an smart meter khan vawm khawm rui tawh mai ni video a rawn viral mek kha. Group-ah tukin an rawn dah a, kei pawn ka lo hmu a. Mahse Mizoram chu Kristian ram te kan nih avangin i khang em kha chu kan la ti lo a ni, zah ngaihna nen mawi takin kan la kal hram hram rih a ni a. I amaherawh chu kan sawrkhar hian a ngawi reng a, a sawi mawi lui tlat zel dawn a nih chuanin Tlem a rorum hun deuh te pawh a awm ang chu, dan kan bawhchhiat hret hun te pawh a awm ang tih kha i kan sawi lawk duh bawk a ni. A chhan kha kan Union Minister khan compulsory a ni lo ve a ti a, chuvangin la vuah lo te kha chuan a ngawi teh u, a vuah tawh ho hi an lung ni lo riau mai a, kan duh rih lo mai ange engkim a chian fel fai hma chu te pawh kha lo ti ta ula a va pawi lo hmel ve aw ka ti kan thingtlang lam unau te khan maw i tichuan i min sawi mawi sak a i hetah hian in bil a tam dawn chuang lo ve tiin i dik takin hei hian a rik dawn a i bil lo tam thang te pawh kha a tlem zawk mai thei a. I a tlem thang te pawh kha a tam hret mai thei a, min te mawi takin min sawi sak a ni maw? Amah erawh chu an sawi ang kha a ni lo ropui rapthlak lutuk a, i bill kha a let hnih let thum lek mai pawh a ni lo, a let sawm chuangin a phung a ni maw kan bill kha? I chuvang chuan i khang an sawi mawi te kha chu an tih loh theih lohna chu cheng vai vel chhe tel kha kan smart meter avang hian an an tel dawn tlat Mizoram sawrkharin maw? I kha kha mi a nih vang khan sawi mawi kha chu an tih tur a ni tawp mai ni. I kan sawi leh duh lawk chu a ni e, buhfai te pawh Mizoramah i mipui te chanvo a tlawm a kan lo lak, min subsidize sakna ang chi te pawh an ni chuan min thiah sak a ni tun sawrkhar khan. Amaherawh chu en chhin tur an ni a, kan lo thatpui phian zawk mai thei a tiin mipui te chu thuawi takin kan ngawi mai ni maw? Tah chuan thil ret a rawn sang zel a, gas pawh a rawn to va, oil a rawn to va, engkim mai hi a rawn to mawlh mawlh mai a ni. Central lam te pawn min ui hur zuam emaw ni ka ti tawh mai a ni kei chuan maw. Tichuan tunah hianin tian current lamah a sang leh mek a, kan ngawih mai mai a, khawvar kan nghah meuh chuan kan tui bil te pawh hi kan pek sen rual lovin a rawn sang dawn a ni maw. A hahthlak zia mai chu tunah hian aw enge chhungkua nitin ei zawnga vak chhuak mahni ei tur pawh thawk chhuak tha thum lo kan tam a ni Mizoramah hian Aizawlah ngei ngei pawh khati chung chunga bill heti tak maia a rawn tam leh bawk si chu phur rit thuah hnih tunah hian ih min phur tir a ni. Tichuan kan sawrkhar hian Central sawrkharah hian min hralh a ni. Zalen taka i kan in to del ve na tur hnar kha i min tih bo sak mek a ni tih kha i hria in in lungrual takin i smart meter hi i i hnawl ngam ang u emaw enfiah se sorkar building ah te hmang hmasa rawh se enfiah phawt rawh se chuti lo chuan a vuah tawh sa te pawh hi min rawn thawn sak se kan duh a hlui kha kan duh a ni lo a nih chuan kan bill hlui ang khan kal rawh se. Kan bil huiah pawh chang chuan a va tam ve kan te kan meng awr awr tho. Mahse, a tun thla chu kan hmang tam deuh a nih dawn hi a te kan din mai mai thei ta a, tih khatiang kha kan dinhmun a ni a. Chu chu keimahni mipuite pawhin kan dikna chanvo hi kan hriat ve a, kan dawi dur hi a ngai lo. Maw kha bill pek chungchang te pawh ka rawn sawi kha. Hi nei lo a complain la na na a, pe hmasa rawh u min tia kan pek hmasak ngei ngei na tur dan hi khawi lai ah nge awm leh ti mai rawh u chu chu a ni. Aw kha tih kha ni se engtinge pu te hman lo te pawh tha ngun takin min lo ngaihthlak sak bula mipui ten in chanvo in right kha hmel thin kan nih chuan tih chu chu huaisen takin i au chhuak ngam ang u tih.